Kan zam dawn lo, kan hneh ngei dawn. Lalpa chakna ring i. I zam lo maw i bei zel a, sual hle turin Lalpan min veng reng si. Awle tun tumah hian thalaite pualin hun kan hmang leh ang a, Pathian thu atangin kan hriat atana tul leh pawimawh tlemte tarlan kan tum dawn a ni. Hmasa ber kan sawi nghal mai duh chu thalaite hian Lal Isua kan neih dan, Lal Isua kan tawh dan, kan pian thar dan hi pawh ni se i en let teng u, i zir chiang teng u, eng dinhmunah nge kan din tih hi ni sela. Hei tunlai kan pian thar dan hi mi thenkhatin an sawi dan te pawh hi ang riauin ka hria a, term nei deuh, hun bik nei deuh, Kum khat pawh daih mang lo, thla hnih khat emaw lek chu em pawh zat lo, chutiang ang pawh ni pha lo. Piantharna hi a tam ta fu mai a, ka rilrua thil rawn lut ka sawi ve fo thin chu piantharna hi bul tanna a ni mai a, Lalisua nena la intawk lo te, la innei ve lo te, Pathian Thu anga nun tum lo te, nung tura bul an tanna, an inpekna a bul tanna kha ni mai reng a. Nia mi tam tak piantharna hi chu a tir a bul hi a lian em em a, arbawm chhe hal an sawi ang mai hian a ri vut vut a, nimahsela rei lo teah a mit leh mai thin a. A bul tanna hi eng anga dik pawh ni sela kan kal zelna hi kan uluk loh chuan re daih thei tlat lo mai a. Chulaiah chu nia han en nawn tul nia ka hriat lai ber leh ka thinlunga sawi pawimawh tul nia ka hriat chu. Lehkha zir te pawh hi bul kan han tan a, a aw bi in bul kan tan mai a. A aw bi thlawh khuma a aia changkanga tanna kha awm chuang lo va. Nimahsela a aw bi ah khan kan tawp mai chuan Tuman zirna sang leh chhawr bawk theih khawp thiamna kan hlawh chhuak dawn miah lo a ni. Pathian thuah pawh hian a tir lam, a bul tanna lam hi a pawimawh a, ngaih pawimawh tur pawh a ni a, kan la ngai pawimawh zel ang a. Nimahsela, kan nitin nun leh kan kal zelna hi kan uluk si loh avangin thalai tam tak chuan eng emaw formula belh leh paih leh puntir leh sem chawh chawrawi har ang reng tak kan han chawk dik a, A dikna rawn chhuak ta ang deuhah hian piantharna te pawh hi kan chhuah deuh mawni chu aw ka ti a. Tin hei kan piantharna tura mawhphurtute, a rawngbawltu lam te pawh hi kan pawimawh awm e. Zawh tur leh tih tur kan bituk an rawn tih fuh chiah a piantharna hi chang ta anga kan han inzirtir te pawh hi a pawi lutuk lo va. Mahse chang chuan hei a fuh chiah lo mawni chu aw tih tur te pawh a ni. Hei tunlai hian mithiamte sawi dan chuan piantharna hi ni thut Thawk thut thleng thut piantharna ai chuan tlamuk khawl khawm hriat fiah piantharna hi a tha hle zawk a hriatna a awm a. Mi tam tak chuan Pathian thu bik eng emaw chumi chuan ka thinlungah thu rawn sawi a, a thusawi kha lai tak kha ka lo man fuh em em a te pawh kan han ti hluai a, a tha hle mai. Mahse chulai bik te ringawt lo man fuh a, a piah lam leh Pathian thu Tum tak tak a pumpui thua kan hriat tur hre fiah si lova piang thar ta hi kan awm emaw ni chu aw tih tur a ni. Chuvang chuan kal leh zelna lamah khan kan zuai ta tial tial a, kan zuai ta tial tial a, kan inkhawm peih loh te, kan tawngtai peih loh te, kan inhmanna tura kan inhman loh te khan chawp leh chilin kan inringhlel leh mai thin. Enga pawh ni sela a pawimawh lai bera chu kal zel hi a ni mai ni. Kal zel, inbuatsaih zel, mahni inkhawihna ngam zelna atang hian ringtu nun hi a kal a. A tirah khan eng ang pawhin lo ti fuh ta pawh ni la, mittui tlahin, hnap tawlh purin, kawi nuai khawpin kan piang thar pawh a ni maithei. Nimahsela, kal leh zelnaah khan kan inthlah dah nghal. ti tuai leh ta ngawt mai zel a tam tak chu. Thlarau hian kan duh lo chung chung pawh min rawn hruai zel tura ngaihna te pawh hi kan nei a, mahse a ni lo a ni tih chu kan kal zel atang hian kan hriat theih ka ring a. Chuvangin thalai te hian kan pian tharna hi kan en let a ngai a, bul tan fuh lo hrim hrim pawh tam tak an awm ang. Pian tharna kawnga Pathian thu dik zik tluak pawh lo hrim hrim man lo hrim hrim kan awm thei. Nimahsela chumi rual chuan a bul tan fuh tan dik chiang lutuk nimahsela nitin nun uluk leh ta si lo hi tam tak kan ni. Chulai taka chu kan zir chian tur chu ni. Hei tunlaiin thalai ten taksa siamna lampang te pawh kan uar hle mai a, sek phek phiar tel ṭawl nih te pawh hi kan duh a. Hei kei pawhin ka hmu ṭhin a, rit chawi hetia vawi hnih khat tuk hnih khat han ti zung zung a darthlalang hma in lan leh nghal mai te pawh hi ka hmu tawh ṭhin a. Nimahsela hei a ti mi te ka zawt a, ban puam lian ṭel ṭawl awm pho leh lawh nei tur hian a lo berah khel lovin thlaruk aṭanga thlariat emaw tal a ngai. Zing hnih khat mai a ni lo a, kar hnih khat mai a ni lo. Tin, taksa pumpui phiar hrap a, sek tel chawl ni tur chuan kum thum vel zu ngai a. Beih chin leh duh chin leh phur chin ringawtah khan sek thutna te hi lo awm miah lo. Piantharna leh kal zelna te pawh hi chu chu ni. A tla muk tial tial a, a inbeng muk a, a insiam puitling zel a. Khalai te kha kan hre sual a, vung em em a ṭan hi ṭha. Nimahsela kan vung zel peih loh chuan a tira kan awm dan ang kha kan han pha ta lo chiah a. Chu chuan min ti zuai a, kan nuna inrinhlelhna a tu a ni. Tin, hnam dang ho piantharna te pawh hi kan en pui te pawh a ṭha mai thei a ni. Ani chu mawl tein hei small beginning an ti mai a, mawl te tak takin bul an tan a, meisi ang mai khan te tak tein nimahsela an inhmang a, an zir belh a, tichuan Pathian khawngaihna te thlarau lam thil te an hriat belh zel a khat atang khan nun nghehna a awm a. Keini chu kan han piang thar a, Kohhran upa tai deuh ranin Pastor te nger deuh chha chhain midang hmutling lo deuh ranin kan han piang thar a, nimahse chutiang chu A ni tur a lo ni tlat lo. Mawl tein Pathian thu atangin a tla muk zel anga, a inbeng muk zel anga, chuta tang chuan Pathian ropuina kan hmuh belh anga, a rintlak zia kan hria anga, tichuan kan nun pawh Pathian rinawmnaah a inpe lut thuk tial tial dawn a ni. Chu chu kan thinlungin kan ngaihtuahna in hrefiah sela a tha hlein a rinawm. Pathian thu pawhin rinnaah chuan in awm emaw nangmahni ngei inchhin ula infiah rawh u, in enfiah rawh u. Lal Isua hi kei hian tunah tak hian Thil dang zawng aiin rin berah ka la nei em le? Pathian thu angin ke ka la pen dik zel em le? Kawngpui Pathian ina ka kalna tur min ruat sakah chiah hian ka kal em le? Motor hi kawng ni loa kal chuan dan bawhchhia ni tawp mai ni. Kawngah hian a kal tur a ni. Motor hi midang ti palh miah lo mahse kawng atanga a pen a, kawng chhakah emaw kawng thlangah emaw a tlak hian dan bawhchhia a ni. Kan ringtu nun pawh hi chu chiah chu a ni. Pathian thu ina kawng Kalna tur min ruatsak sirah a velah kawngah ni lova a chheh vela kan kal hian kan nunah harsatna chawp leh chilin a rawn thleng nghal thin. Thalaite vawi tam tak kan piang thar pian thar loh teh tawp ai chuan a tha ve tho mai thei. Nimahsela bul tan that hle nah hian ringtu nun hi a tawp mai lova, kal zelna hi a vawr tawp thlentu a nih thin avangin kal zel a tul a ni. Hmasawn zel. Inbuatsaih zel, mahni inkhawih nat ngam a, sim tur sim a, paih tur paih a, lak luh tur lak luh a, kawng tin reng a, Pathian zai ngai a ke kan pen a tul a ni. A dawt leh chuan Pathian thu hian min hriat fiah tir hle mai he thu hi. Hei thalai tena kan chak ber chu vanglaini thatlaini chen hi a ni. Chutiang chen ve thei loa awm te chu khawngaihthlak kan ti a, an nun anga nun ve loh mawlh mai kha kan duh thin. Hei thuhriltu bung 11 chang kua atanga chang sawmte, bung 12 chang khat atanga a tawp thleng kan en te hian thalai lam fuihna leh nawrna thu hla vek a ni. Kan Pathian thu hian kan vanglaini kan thatlaini hlim taka kan chen hi a Pawnga takin min khapsak miah lo. Nimahsela a rei dawn loh em avangin uluk taka Pathian thu anga Pathian zai ngaia kan chen erawh chu a duh a ni. Pathian remruat anga ke kan pen lova kan duh ang ringawta khawvel hi kan chen a nih chuan hei Pathian thu a awm a. Ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo. Ka van che fuh lo laileng ve. Lawmna reng reng ka hun kal tawh vang han ka nei lo a kan tih hlauh lohna turin Fing taka, remhre taka kan that lai kan vang lai kan chen a tul a ni. Tin mawl tein han sawi la. Pathian lalna hnuaia harh fim ka ka Pathian duh dan ang zela ke kan pena thil kan tih hian rui kai leh engemaw rim nam chunga khawvel chen nuam intih ai hian a let tam takin kan lo chen fe zawk a ni. Ei leh in thu hla ah te hringnun hrim hrim ah pawhin harh fim Pathian in a min siam dana hun kan hman a, tih tur kan tia tih loh tur kan tih loh mai hian kan lo chen chiang zawk a lo ni. Hei Pathian thu in a sawi engmah eng to nei suh u, in pang tina tu awm hek suh se, zalen taka zangkhai taka eng thawl taka he kan vanglai hi kan chen min phal sak. Nimahsela Pathian lalna huang chhungah Pathian remruatna hnuaiah a nih a tul a ni. Hei in vanglai ni a rei dawn lo a tia a rei loh dan tur hi mawl te te in Pathian thu in min hriat tir a. A kipa kawiin kan sawi hman lo vanga a langsar zual kan hriat fiah thiam nghal mai tur han tar lang den den ila. In vengtu chu lo khur a mi chak ten kai kun a an tlem avanga rawt sawm tunu te an ban a han tih hi hetia kan chhiar mai khan i hre fiah thei lo mai thei. Pathian thu hrilh fiahna chuan ti hian kan hmu a helai thu hi thuhriltu bung 12 chang thum thla kha a ni a. Hei kan that lai chuan kan taksa te pawh a ngil a, khur beuh beuh engmah a awm lo. Hei hetah hian invengtu chu a lo khur a tih kan hmu a ni. Engtik nia maw chuan tuna kan taksa mawi kan tih nalh kan tih chak kan tih hi a la khur bauh bauh dawn hei tar chu an tawng reng reng pawhin an kha inkhawng hlak hlak a, an che vel reng reng pawn khur bauh bauh a ni hi. Khatiang khan engtik nia maw chuan kan la awm dawn a ni kan Pathian thu chuan a ti. Tin hei kan taksa ngil et awt te pawh hi mi chak te chuan kai kun a ti, el te pawh hi a la kun dawn a ni. Tuna inti hmel tha tak tak, inla no tak tak, vantlang chunga leng nia inhria te, tin kan nih ang ang hian tute pawh hian tha kan inti vek theuh mai a. Pathian min siam danah kan lawm nge lawm lo phei chu ka hre lo va, mahni tawkah hi chuan mahni theuh hi chu kan indah ropui viau theuh mai a. Engtik nia maw chuan kan taksa chak tak, khawng tak te pawh hi a la chak vak lo dawn a, pawh kunin kan la awm dawn a ni tian kan la kun dan dan dawn a, tiang pakhat nen ke pathumin kan kal ni te pawh hi la thleng mai thei a ni, kan hawl bau bau ang a, hei then te phei hi chuan duhthawh viau a ni, lehlamah tiang pakhat lehlamah tiang pakhat ke pali a Khawvel hun hman ni te pawh kha la awm mai thei ni. Chu chu kan Pathian thu hian a hria a, engtik nia maw chuan inhriat loh hlan hian tar in la ni mai dawn a, in nun uluk hle rawh u, min tihna tluk a ni. Tin hei an tlem avanga rawt sawmtunu te an ban a, a ti. Hei kan ha tha theh thawh var tak, kan nui te pawh mawi viau mai thei tam tak chuan. Mahse hei hi a daih rei dawn miah lo nia. Engtik emaw chuan a la bal dawn. Kan tawng zawngin kan lei te pawh hi a la lang zauh zauh mai thei ni. Kan nuihzat thin tar ki ring kan tih ang chiah hian kan dam zel a nih chuan khawvel hian kan awm nil a thleng ve dawn. Kan thil ei rawt sawma deng sawmtu kan ha te pawh hi a bal nil a thleng dawn a, chung hunah chuan lungawi lo taka khawvel hi hman lohna turin i nun fimkhur la, i vang lai tak khan i siamtu i hre reng dawn nia min ti a ni. Tukverh a dak nu te chu an thim a, hei kan mit te pawh hmeichhe lam te phei chuan kan chei nasa viau a, chei tur pawh aniang kan duh anih chuan Mahse heng te pawh engtik nia maw chuan a la thim dawn a, kan khup hmuh hi a la fiah dawn lo a ni. Tuna lehkha i chhiar zung zung te i thil hmuh ral khat atang pawha i hre zung zung ang hi a ni dawn miah lo. In en ang a, Awai, tarmit tel lo chuan ka hmu thei ta mang tlat lo mai a i tih ni te pawh la rawn thleng dawn a ni. Summi ah chuan lungawi lo a rilru mang a ngaihawm lohna turin i vang lai tak khan Siamtu i hriat a, Pathian lalna huang chhungah khawvel i hman a tul a ni. Tin, hei a sawi thla zel a, kawt thlerah kawngte inkhar ni chuan rawt sawmna ri a lo chuai a, hei tunah chuan thil kan han ei a, ha kan la nei avangin a ri bep bep a, kan thil ei a zirin ha kan la neih vang a ni. Tarkiring kan nih hnuah chuan rual u upa kan nih tawh chinah chuan ha hni leh ha hni ringawt a in sawh dawn a, a in dek dawn a, a in thial dawn a, ri bap bap kha a awm thei vak tawh dawn lo ni. Chu chuan kan lo tar ta hle tih a entir dawn a, thil ei ri te pawh kha hriat tur awm tawh dawn lo a ni. Sava thawmah mi a thawh a, mut te hi tui thei fu mai tha lai kan nih lai chuan kan mu tlang pawrh pawrh mai a, zingah te pawh chawi dawna nawr thawh ngai te pawh tam zawk chu kan ni mai thei. Nimahse engtik nia maw chuan ri rekah kan la harh zel dawn, mut tui tum eng angin mut hle pawh tum mai la, Kan taksa in a tlin loh ni kha awm dawn a, kan harh vang hram mai dawn a ni. Thawm ri rekah, sava hram hlekah, kawngkhar in. Khar ri eng emaw hlekah pawh khan kan harh zung zung dawn a nih chu. Chumi niah chuan upa tih kan inhre tho tho dawn a ni. Tin hei, a nia sang chuan hlau a tih te thil dang a ni lo va, vanglai that lai chuan tihian hei kan vir zawk zawk a, kan zuang zawk zawk thei a, kan per khauh khauh thei a ni. Nimahsela engtik nia maw chuan step 2 khat lek pawh kan hu phurh ngawih ngawih ni a thleng dawn, thil sang reng reng lawna thahrui ngai chi reng reng kha chu kan rilru hian peh hel dan mawlh a zawng dawn a nih chu. A nih sang chuan hlau a, kawngah chuan hlauhawm a, chu kalna tur kha an chak tawh lo vangin an tan chuan hlauhawm awmna ang hlir mai kha a ni. Tei hawi kha peih awm tawh lo em em a ni. Keini chu buai kha khawngaih awm tak tih lai khan sawtah in hnih in thum piah lamah kan lo che chang hman ziah a, a chhan chu thahrui kan neih vang a ni. Nimahsela tarte tan chuan kha kha a tih theih tawh lo va. Tei hawi zung zung a remchang tawh lo a ni. Tin hei, sam te pawh Pathian thuin a sawi angin vai um khal thing chu a lo par a, tih kha thil dang a ni lo a, kan sam a rawng chi hrang hrang hmanga kan cheimawi thin te pawh hi engtik ni emaw chuan a la var dawn a ni, la var vek dawn a ni, kan dam rei a, kan khawvel hi kan hmang zel a nih phei chuan khel lovin. A la var ngei ngei dawn. Chu chu kan Pathian thuain min hriattir a, i mit meng mawi tak te, i sam nalh tak te, i taksa ngil et awt te, i vun rawng nalh tak te, kha ang zawng zawng kha engtik nemaw chuan a lo la chuai dawn a. Pathian thuin a sawi danin, Vaivut a siam kan ning, vaivutah kan kir leh ang a, thlarau chu petu hnenah. Khang hun kan vanglai ni te khan kan nun kan uluk lo a nih chuan kan buai hle dawn a, kan inchhir ngawih ngawih dawn a ni. Nu leh pa tam tak an inchhir. Hmaichhanah ngei pawh an sawi, kei chu ka vanglai kan uluk lo va, ka that laiin ka nung uluk lo va tih hi tam tak hmaichhanah min hrilh tun a awm. Nimahsela nang erawh chu chutiang ni lo tur chuan i lo inbuatsaih a tul a ni. Ngun takin inngaihtuah la, Pathian ropuina turin he kan vanglai kan that lai ngei hi Kan chen tur a ni. Harh fima Pathian hriatpuina khawvel hun hman hi a nuam hle zawk a ni. A nawmzia hre tur chuan a taka Lal Isua zui a ngai a. Kum khat mai tawk lo ang, kum hnih mai tawk lo vang a, i pian thar atanga hun lo la awm leh tur zawng zawngah khan Lal Isua ropuina turin mal mi sawm hma chu ka thlah lo ang che, Jakob-an a ti ang khan keini chu Pathianin mal min sawm dawn Ruaia kan lo da fel leh diam hman thin chutiang mai mai chu ni lovin, nghet takin tih chet rual lovin Pathian ropuina turin kan nun hi kan hman zel a tul a ni. A dawt leh kan sawi duh chu thalaite hian tih tur kan nei a, Pathian thu atang pawhin kan hmu a. Hei, nu leh pa te tan chuan an fate hi fa nei leh chhawng ve te pawh lo ni tawh mahsela naupang an ti vek mai a. Chuti nih chuan Nu leh pa la nei zawng zawng te hian tih tur kan nei a, chu chu an tan chuan naupang kan ni mai, kan kum kha chu engzat pawh ni sela. Nu leh pa zah a tih hi kan tih tur, kan mawhphurhna kan ko a innghet a ni. Bible pawhin a sawi a, Malsawm dawnna a ni, damreina a ni. Kan ramah hian thalai naupang te te an thi zung zung mai a, Hei veng pakhata putar kum 80 leh tih mi thusawi hi ka hre reng thin. Tute emaw chuan, A, ani hi kei ai chuan a thi hma ang a, min ti ngawt zel a tawngkam pawh hian. Nimahsela, chung min titute chu keimah ngei pawh hi an thihna hmunah hian ka kal tam tawh em mai a tia ngaihtuahna tam tak mi neih tir a. Tunlai hian thalai hnuk te hi a fei lo ta zawk emaw ni aw tih tur a ni. Bible kan en phei chuan vanglai that laia thi te hi Juda ho ngaihdanah pawh Pathian anchhia ni hialin an ring a ni. Tin, lu a kel sam to bam khawp a mi a dam hian Pathian malsawmna dawng hliah hliah an ngai thung. Thufing chuan, Thalaite ropuina chu an chakna a ti. Tarte ropuina chu an lu tuak var va mai te hi ni. Nu leh pa zah leh ṭih hi malsawm dawnna a ni chiang khawp mai. Ringlo mi pawhin an hria. Nu leh pa zahna nei lo a awm te hian nu leh pa te hnen aṭangin A an chhia te an dawng a, hnam dang zingah pawh. Chu chun duh leh si lo a, India ramah pawhin a kum tin mai hian mi tam tak an intihlum thin. A chhan chu nu leh pa remruat angin an kal lo, nu leh pa ten an han hau ta a, chu chu hrehawm an ti leh si a, nu leh pa malsawmna neitu ber an tih lungawi loh kha chuan khawvelah hian beisei tur nei lo niin an inhria a, an in awk hlum a, tuikhuah te an zuang thla a, tur an ei a, hrilhai an ruai a, Lirthei ina a chil ngei ngei turin a hmaah te an va inbarh lut thin. Chutiang nun chu tam tak nen a awm. Mahni intihlum a chhan chu nu leh pa thun awi lo, nu leh pa te rilru an tina leh si a, an rilru na awm ngaihna hre lo kha an intihlum thin a ni. Sap ramah India mi pahnih an innei a, rawn haw leh nal nal a nu leh pa phalna chu a ni tho mai. Nimahsela nu leh pa ten a hring a hrana malsawm sak. thei dawn a an hriat avangin an malsawmna kha an thlahlel tlat a, chumi duh chuan an rawn thlawk nal nal a, pawisa pawh an seng hnem fu mai. Tichuan, nu leh pa ten an lu chungah kut an lo nghat a, tichuan an lo tawngtai sak a, Hindu an ni, an let thla leh nal nal mai ni. Ringtu kan ni emaw ni lo emaw, leilung danah pawh min hringtu te, min buaipuitu te, kan chhiat kan that a mawhphurtu te lung tiawi hi malsawm dawnna a ni. Inti changkang, tunlai hmanraw chi tinreng lek lam thei pawh ni la, nu leh pa thu anga kan awm lo a nih chuan kan tan malsawmna engmah beisei tur a awm lo a ni tih kan rilru in hrechiang hle sela a thain ka ring. Nu leh pa thuawi loh te hi inlak pahna chi a ni lo a, kan mawl chhah thuah thip vang a ni tih hi hriat zawk tur a ni. Kan mawl zawh pawh leh nu leh pa tan hian mi hlauhawm, thuawi lo, mi buluk kan ni mai zawk a ni. Chu chu kan thinlungin hrethiam sela chang Juda danah phei chuan hei Deuteronomy-ah te pawh kan hmu a, thuawi lo chu an deng hlum tawp tawp mai a. Kan ramah pawhin nu leh pa thuawi lo hi Tu emaw hian han khawih hlum nak nak sela, thalai 20 pawh hi suat kan ngai lovang a, a ti mi pakhat chuan Pathian thu kan hmuh ang deuh hian che tawp mai la. Tu emaw hi chu kan siam tha thei ang a, tam tak hi chu kan inluling tlat a, harsatna kan tawk a ni. Chu chu kan rilru in lo hria sela ka duh hrim hrim a. Vawiin thleng hian Juda ho chu nu leh pa thu awi loin an awm ngam lo an ti thin. In den hlum kha awm chiah tawh lo mahse nu leh pa thu awih hi damna a ni. Nu leh pa thu awih hi malsawm dawnna a ni. Thu awih loh chu thihna a ni tih kha an hun kal tawh atanga an hriat chian avangin engti zawng pawhin awm se nu leh pa thu hian awih hliah hliah ringawt mai a ni. Kan Pathian thu pawhin a sawi a, chu chu kan tih tur a ni. Piangthar nu leh pa thu awih chuang ta lem lo, nu leh pa pawisa chhunzawm ta chuang lo te pawh hi tam tak an awm a, hei hi kan rilru in hrechiang sela a tha ange. A tawp ber kan sawi duh chu. Nun thianghlimna hi thalaite hian tun ai nasa zawkin kan kalpui tur a ni. Bawraw deuh pawh hian nupui pasal tan chuan a thianghlim hlim hi kan thlang leh thin. Mahni nun uluk si lova mahni aia tha leh ropui kan thlang leh tlat leh kan duh tlat hi dawt a ni, engmah lo a ni, thu vuvuk a ni, thil puar pawleng a ni, tak pai lo a ni. Thianghlim kan duh chuan kan nun te pawh kan vawn uluk a ngai a, tha kan duh chuan kan nun te pawh tha taka uluk taka kan buatsaih a ngai. Kan nun uluk si lo a, kan kawppui tur te, kan khing phel tur te, fel tak tha tak kan beisei rawng a thi bumna lian tak a ni. Pathian thuin a sawi kha bumin awm suh u a tih kha. Bumin kan awm chuan a tha dawn lo hle a ni. Chu chu kan rilru in hrechiang sela a tha awm e. Tin, Pathian thu kan en hian bawlhhlawh taka tenawm taka Israel fate an nun apiang hian an zin kawng kha buai ziah thin. Khatiang chiah khan kan pian thar tawh hnuah pawh kan nun kan uluk lo a, nula tlangvalna kawngah te, ei leh bar thuah te, ei leh in thuah te insum karna reng reng nei lo a, khawvelah hian changpat cheh chhum ang mai kan tal a nih chuan tuman an tuar lo. Khatianga nung amah ngei chiah kha a tuartu chu ni. Kan hnenah chiah kan thil tih hi rawn thlen leh thin avangin thianghlim takin uluk takin kan nung tur a ni. Ei leh in thuah te taksain a ngeih lo a ni tih kan hriat reng ei a in tlat kan nih chuan kan piantharna te pawh kan en let leh ngai. Thlarau Thianghlim in a ni kan taksa te pawh hi kan vawn uluk kan vawn fimkhur a ngai. Chutiang zelin Pathian ina nu leh pa han insiam hnu chauha hman tura tih nula tlangval mipat hmeichhiatna te pawh hi a hun hmaa thil kan ti a nih chuan A tuartu chu midang an ni dawn hauh lo, keimahni kha kan ni. Khawvel history kan en pawn ui leh ar ang maia nula tlangvalna mipat hmeichhiatna ram ina hman hian hrem an tawk ngei ngei thin. Kan ramah pawh chu chu a nih lohna tur reng reng a awm lo va ni. Kan nun kan uluk, kan buatsaih that hle tul. Tin hei an sawi thin, Pathian ngaia sual sen lar lang sar var mai chu he sual hi a ni, nula tlangval hman sualna sual hi hei chiah hi Pathian ngeng chhun pawi khawihna lian tak a ni. Ram changkang zawkah te chuan Lal Isuan hriat hmain an lo nung khawlo deuh a nih pawhin an inhriat chhuah chiah atangin khawnge kei chu fimkhur takin uluk takin tun atanga ka dam chhung hun zawng zawng chu ka nung tawh teh ang tiin second virginity an tia thianghlim vawi hnihna an ti mai a, mipa Hmeichhiain chutiang chu an puang a ni, a tha hle mai. Tin, chutiang kawnga inhmang lem lo pawh chu Pathian zai ngaiin dawh thei takin Lalpan min mek pek ngei kawppui tur te hnenah chauh. Ka thianghlimna hi ka hlan ang ti pawl te pawh an awm a ni. Chu chu kan rilruah pawh hrenawn lei la, thianghlimna hi hnehna a ni, a tlova a thawkna em em a ni. Nun thianghlim hi hnehna a ni tih te pawh thalai te hian hria ila, thianghlim duh mahni inti thianghlim peih si lo kan nih chuan bumin kan awm a ni. Chung chu kan rilruah hre thar leh ila a tha ang e. Khang thu tawi te kan han tarlan tak te kha Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hmah kunin i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian kan ramah hian thalai te bum a awm ming maw zat kan awm. Tunei thu kan han tarlan hmang khan kan nun min khawih la, siam that kan ngaihna hmunah min siam tha la. I ram tana thianghlim taka nghet taka ding thei turin Kan nun theuh hi min buatsaih sak ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Awle tunah hian kan thusawi chhunzawmna te pawh aniang a, Pathian fak hla i lo ngaihthlak chhunzawm nghal ila. I rawngbawl tur hian mi tling lo te, mi sual ber pawh min lo pawm a, mihring mit hmu a tling lo mah ila. I khawngaihna in min lo pawm si. Ka nunna hi ka hlan tawh che, i duh angin hmang la. Ka thihna te tlem hle mahse i tan ka rawn hlan e. Ka lal Isu. Ka Lalpa min hmangaihna hi haider thei ka lo ni lo, lungngaih mang an beidawn na karah pawh. A hmangaihna hmel min hmuh tir thin. Ka nunna hi ka hlan tawh che, i duh angin hmang la. Ka thihna te tlem hle mahse i tan ka rawn hlan e. Ka lal Isu. Lalpa min hruaina kawng hi ka zawh zel dawn harsa mahse hmuhsit sawi chhiat mualpho na pawh ni se. Ka hawi kir leh tawh lo khawvelah hian ka nunna hi ka hlan tawh che i duh angin hmang la ka thihna te tlem hle mahse i tan ka rawn hlan e. Ka lal Isu ka thihna te tlem hle mahse.